Awle, nia sawi tur a tam si a, aw Pu Enga kha han inhlan chhawng lei la, tikhan Pu Eng min han hrilh ve chawr mai teh le. A lawm awm e, hei vawiinah hun tha tak mai kan nei thei a, an hotute chungah lawmthu an sawi a, tin hei kei hi kei hi ka hming hi Lalro Enga a ni a, Mimbung khawchhuak ka nia tian an sawi zel mai la. Mahni chanchin mahni se a tul vang ah te pawh min lo ngaihsak ula. Sangkua sawmriat pariat ah missionary ah ka in pe ve a. Chakma khua hi a hmasa berah chuan Chakma khua ka lut a. Chakma khua hian kum sarih ka awm a. Bru khua hian kum 60 awm bawk a. Chinzo khua Bungtlang South ah hian kum riat awmin training nan kum hnih ka hmang bawk a. Home Mission South ah hian kum 21 ka awm a, North ah hian kum 11 ka awm bawk a. Tin, ah Tripura ah kum thum 2020 atanga 23 thleng aw 22 thleng ka awm a. Tihian. 2024 ah pension in Saidan scholarship ah ka inbeng bel ve a ni a. In sawi dawn dawn ah khan a kum i rawngbâwl hun chhung kum kha ka lo belh khawm hman chiah lo va, kum engzah nge? Kum 36 hun ka hmang ve nih chu. A ropui hle mai a. Tichuan Changma khua Boropansri ah khan ka thawk hmasa ber chutah chuan kum hnih ka awm tling lo deuh a, helaiah Pathian min hruai ve na kan sawi anga a lawmawm lam pang te pawh han sawi nual turah inngai tai la rei lo turah ngai phawt ang aw. Chuan Boropansri kan phei tur kha Chakma hi ka hmu ngai lo va, kan khua hi Mimbung ania Chakma awmna nen inlat ang reng a, Mizoramah hian Chakma An awm an tih tih hi chu ka hria a, mahse eh eng ang hmel pu nge an nih pawh eh ka hre lo va. Hei Pi Rohmingthang hi eh missionary martar te pawh hi chanchin chu kan hria a, kan thawh ve hma a ni a. Mahse helai velah Bru unau te, Changma unau te an awm tih chu kan hria mahse eng ang tak a khawisa thin nge an nih Missionary ah kan kal ve dawn nge tih pawh ngaihtuahna ka hmang ngai lo va, amaherawh chu 80 parukah kan han piang thar ve a, Jian rilruah Pathian thu han khat a, ka thiante bulah pawh missionary ah ka inpe ve dawn kei chu remchang hmasa berah matric te kan pass chuan tih tihna rilru ka nei a, ka sawi chhuak lutuk lo va, amaherawh chu matric te kan han pass a rawngbawlna remchang tak mai a lo inhawng a synod hnuaiah sangkua 88 ah lutin Borapansuri chakma khuaa an dah a amah khaw mai tawng pawh kan thiam lo va eng ang a rawngbâwl tur nge tih pawh hre lovin bang bo deuhin kan lut a mahse khami khuaah khan AO post a awm a AO. Kha rawngbawlna kawnga mi thahnem ngai tak mai kha lo nia, kan kal hma January thla khan a post Boropansur ah khan a lo lut a, a nupui pawh kha thlarau mi tak mai kha lo ni ve a, Kohhranin kan mamawh tur ang khuang te leh eng eng emaw kha a lo keng phei vek mai a, kan hma hi Pathianin min lo hruaisak. Niin kan hria a, kan han awm a hmun hma kan ni lo AO quarter ah te kan han inhrawn ve nawk nawk a, chuan Changma khua Changma district hi chu eh autonomous a nih avangin thuneihna hranpa hi an nei ve a, hmun hma neih a harsa khawp mai a, kan AO nen hian ARO revenue lama an hotupa ber kha kan be thin a thil tih a har ang reng khawp mai a a tawp a tawpah chuan Buddhist ho ina mandir an neih thinna leh bante an pastor hmun hma a ruak hnim bur tawh mai kha min kawhhmuh a chu pawh chu temporary pass in min pe a chu chu an lo chhuahsan chhan kha. Bante mumangah khan Ramhuai hian thu a rawn sawi thin a, helai hi chhuahsan ro tih loh chuan in nunna atana hlauhawm ang tiin a lo sawi thin ni awm tak a ni a, a hnuah min hrilh leh danin engtinge nangni hi in awm theih bik i mumangah ramhuai hmu thin em tia hmu ngai lo keini chu ramhuaiin min hlau lo te kan ti mai mai thin a, hetiang velah khan an rilruah te pawh. A hne aniang chu eh tawng te pawh kan la thiam lo a engtia Pathian thu eh sawi tur nge tih pawh hi kan la hrethiam lutuk lo va naupang te atang tawng te a theih ang ang chuan kan zir ve a tichuan eh kan awm atanga thla riat thla kua velah eh ringtu eh kan hmu chho ve mai a Pathian thu pawh kan la hrilh thiam chuang lo eh kan. hmun hma neih dan vel leh a engmaw boruak khan anmahni thinlungah thu a sawi ni fa hmiang ka ti mai a eh November thla sawmriat period November thla preaching station hawn tur a ni a amaherawh chu eh ring thar te awm ve neuh neuh tawh mahse remchan lohna avang kum thar sangkua sawmriat pakua ah ni leh thla chiah ka hre lo a eh preaching station. Ding thei dinhmunah khan kan awm a, chu chung Pathian min hruaina chu tun hnu ka ngaihtuah hian tawng pawh kan thiam miah si lo a, a mak maw tih tun hnuah hian ka ngaihtuah thin a. Tawng te kan thiam loh avangin thei ang tawkin tawngtaina nen hian kan tang ve a, tiang hian anmahni va hrilhin va sawi thiam lo mai ila, Pathian hian an thinlungah. Ahh hna lo thawh sak a ni chek ang chu chutiang chuan eh kan kal chho ve zel a eh hmun hma ah chungchang pawh kan awm loh hnuah buaina te pawh a lo thleng ve zeuh zeuh a Mizoram Assembly House chhung thleng thleng pawh han boruak a lo nei hat tawh bawk a temporary pass kha eh. Vawiini thlengin kum 36 chhung chu a la temporary char char pawh a ni maithei a, amaherawhchu lei lalram hi chu Pathian ta a nihna a vawiini thleng pawh hian a lang ah kan ngai a. He kan rawngbawl chhung hian lawmna tur tam tak chu a awm ang a, ih hei a hmingin zirtirtu missionary zirtirtuin kan awm a, kan naupang ten hlawhtlinna an chan te, Eh kan thawh tawhna kohhranina hma an sawn zel a ni eh tih kan hriat te leh eh keimahni kan beisei phak loh ah nakinah chuan eh rawngbawltu an ni ang a tia beisei kan beisei phak loh te pawh eh kohhrana rawngbawltu pawimawh ah tual upa te missionary ah te an han chhuak ve eh te kha eh. Pathian min hruaina leh kan thawhrah em em chu ni lo mahse eh min tilawmtu an ni a. Kan rawngbawl chhung a eh han chhinchhiah tlak deuh han sawi dawn ila chuan sawi tur chu a awm ve nial ang a mi eh chanchin nen hi chuan eh a chhuan awm teh chiam lo mai thei a. Amaherawh chu thil pakhat eh hnih khat chuan sawi ta ila hei kan. Khawmpui te kan nei thin a, vawi khat ah a chip chiar chuan sawi lo mai la, hei rawngbawlna avangin damdawi inah hian vawi li chu ka lut ve tawh in ka hria a, tin kan khua hi khaw tlang sang ve deuh mai nia lui te a hla a, tui hleuh hi ka thiam miah lo va, tui dai khup chin bak hi ka dai ngai lo va. Mahse a kan awmna kha eh phai a lo ni tawh a, lui a tam a, eh khawkar kawng han khawkhat han kan ila eh lui kan tur kha pahnih pathum a awm zel mai a, eh tui thiam lo ta na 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 chu vawi hnih lai chu tuiah te ka tla ve tawh a, tin puan khaiah kan awm lai khan eh ah min an tawngtaina avangin. eh damlo te an dam a eh chanchin ah tawngtu tan chuan sawi a nuam viau mai thei a amaherawh chu keini tawn erawh hi chu Pathian thil tih theihna zawk nge eh keimahni lam Pathian ina min chherna tur zawk nge eh ka hrethiam chiah lo va kan school naupang nau hi. a dam lo a, tawngtai turin min ko a. Tah chuan a na khawp mai a, a tawngtai hmain ka thiannu nen hian damdawi kan keng a, paracetamol kan keng a, naupang te a nih avang hian kan road dip a kan pe a tiin kan tawngtai a ni. Theng tawk a thahnem ngaiin kan han tawngtai ve a, kan han harh chiah mai chu a mitmeng te pawh han changkang deuh a, han tho kang deuh mai tura kan ngaih lai khan beisei ka kan tawngtai hmai khan beisei awm tawh lo dinhmunah khan a awm ta tlat mai a, kan haw hnuah khan a thi tih kan han hre ta phei chu a a mang an thlak khawp mai a, chutiang ang zawng te pawh kha tawn hi a awm ve nual mai a mahse sawi vek lo ta ila tian he Pathian khawngaihna vangin kan tin leh fel vang ni hauh lovin rawngbawlin kan han pen chhuak ve a, mite thiamna te finna te kan phak lo inpekna kawngah te pawh thahnem ngaihna kawngah te pawh chanchin sawi tur kan nei tam lo amaherawhchu tun hnua ka ngaihtuah hian. Heng kan rawngbâwl chhunga harsatna kan lo tawh ve te leh khawhar taka kan awm a, mahnia tui dul lek lek a han awm chang te ah engmaw rawngbâwlna atanga bana haw leh mai chakna rilru kan neih ang chi te leh a hreh khami hun laia a hrehawm lai ber kha tun hnuah chuan. lawmna min siam sak tu kha a lo ni zel a, tun hnua hei kan pension ve tak hnua kan ngaihtuah let hian kha tih lai khan Pathianin min hruai ni tih kan hre lova kan ti ve mawp mawp mai a, hotu ten chutah khatah chuan awm rawh an tihna chuan kan awm ve zel mai a ti hian thiante nen rawngbâwl hovin a tul tul rawngbâwlna ina kaihhnawih hi chu kan ti chho ve zel a, tun hnua ka ngaihtuah hian. Pathian hian min lo hruai a nih hi tih tur hi ka tawng ve nualin ka hria tun hnuah hian tam tak hi chu ka ngaihtuah chhuak ve chauh a nih chu. Tihian Pathian khawngaihna avangin Sanghnih 24 ah pension in Saidanah ka inbeng bel ve a. Pathianin in leh lo dinna tur te min pe ti hian chhungkuahin kan khawi sa chho ve nual nual a, hei Synod hruaitute kohhran hote thatna a zarah kan pension hnu pawh hian khawhar lovin kohhran hoten rawngbawlna te min siam sak a, tlangnel takin kum khat kan awm hma hma pawhin rawngbawlna tur te min lo. Vuah sak a ti hian tlangnel takin Saidan Scholarship ah hian kan awm ta a nih hi a lawm awm e. A lawm awm e pi Madongi khan hlan chhawng leh la ten rawn tawlh phei ula tah khan ka lo thu lawm lawm. Aw pi Laldongliani pi Madongi kan han thleng phei leh a i nichinah khan hmun hnemah khan kan han kawm a. Sawi lo va, an lo sawi lo bawk a. Pi Madongi hi Pu Hnema thiannu a nupui a ni a, an nupa thawk an ni. Tichuanin Pi Madongi hnen atangin ngaithla ve leh ta ila a tul i tih tih kha an sawi teh le. Kawnpui atanga chhuak ka ni a, Kawnpui Dinthar atang khuan Sangkhat Zakua 88 khan Cachar tlang ram Kawsawp chhawra hmunah kan thawk a, Kawsawp chhawra hmun kha ih Kristian awm tir an nih avangin ih engmah la awm lo baptisma changa ih zuk lut kha kan nia ih nula Zarzoliani nena lut kan ni a chuan Bru khua a ni a. Leilet hmuna awm an ni a, chuan kan zuk kal a ih an headman buhin kha an duh tawh lo a dang an sak kha kan chei tha a, Tirhkoh Binando leh Putlana ten min chei that sak a, chuan kan awm a tah khan kan luah a, chuan. Biakin pawh an la nei lo va, an Handman te nena lo lut vek an nih vang khan mi 40 vel an ni a, inriat an ni a. Chuan an mandir hlui kha ih biakinah kan chei tha a, a lai pawngah khan sikul a kan hman duh bawk avang khan a lai an chhun pawn ah khan umm blackboard kan dah bawk a tah khan a sir zawng zawng kha thutthleng in ih mau an dawh a kohhran ho te khan mau an dawh ah khan an thu a sikul ah pawh chutiang tho inkhawm pawn chutiang tho thusawi tu kha laiah khan blackboard bulah khan tikhan kan inkhawm a umm chuan. Cachar tlang rama ih carrot bial ktp te khan englo sikul te kha min han sak sak a chuan chutiang chuan kan awm chho a sihphir veng thar ah sihphir veng hlun em a ni zari te veng te pawh khan quarter te min han sak sak a tikhan kan awm chho ta a. Kum thum kan awm a, kan hlim ve viau a, tin engmah la hre lo an nih vang khan sikulah kan inzirtir chawp a, Lalbiakna te pawh hi vawi thum ang khan kan sawi a, naupang kan zirtir a, an thiam a, an lawm a, an sawi hmasa a, keinin kan dawt a, pitar hoin an hnuhnungah tikhan ih. Kan sawi leh thin a, a nuam ve viau a, marawh chu kum thum kan han awm a, Cachar tlang ram chhuahsan tur kha Synod lam atang khan thawm a lo awm a, chhim lamah kan insawn ta a, chuan chhim lama kan han insawn kha Chamdur project ah sawn min sawn a, Evan Evangelist teacher kan nih vangin sikulah kan thawk zel a, chuan medical short course training turin min ko a, kan training hlang khan dissolve an lo ti ta a, an dissolve a tuichawng tlangah sawn kum ruk ka awm a, chuan ka charah kum thum Chamdur project ah kum khat chuan Tuichawng tlangah kum ruk Tuichawng tlang ka awm hnu khan missionary training in min ko va, kan kal ka kal leh a chuan ka kal haw hnu khan ih pasal ka nei ta Bungtlang South ah kum thum kan awm leh a chuan ih Bungtlang South ah kan innei a kan pan a sawi tawh bawk a kawr thin deng lam kha kum riat kan zuk awm leh a chuan hetah Zomuan tlangah kum riat bawk chuan chhim luangah kum li kan awm a kan pension a kum 32. Ih ka thawk a ni. Chutah chuan ih kan thawhna hmasa ber kha ram thar chan chang kan ni bawk a, ah lut lut tir kan ni bawk a tih tur a tam hle mai a biakin sak sikul ih quarter engkim mai kha bul tan kan nih avang khan marawh chu ih pastor te leh bial hruaitu te Zoram kan nu leh pa te. Thahnem ngaihna in tluang takin kan awm chho ve zel a, chutiang chuan hma kan la a, tunah khuan ih an chanchin hriat te chu chutiang leka ih chhuahsan kan ni a, tap chunga inchhuahsan kan ni a, an sawi pian an tap a, keini kan tap bawk a, amaherawh chu Pathianin hna thawk a, tunah chuan zaipawl tha tak tak te pawh an lo ding tawh a, a lawmawm kan ti thin hle mai. Chu chu sawi theih tawk ni mai rawh che a rei tawh bawk si. A le a lawm awm e Pu Lawmte a aw. Aw Pu Lawmte a Pu Tila lawm zual a hei kan han thu dun ve leh a hei tikhanin kan aw a tul i tih chin a kha min hrilh ve leh zung zung mai la a tha nge. A tawi zawngin ti zung zung ti zung zung han tum ila a tha awm e. Hei a hmasa berin a pensioner ho te min la rawn um zui zel hi lawm ka ti tak meuh meuh a lawmthu kan sawi hmasa a. Tin hei rawngbawla ka lut tan kum hi Sanghan zakua 84 kum khan Silchar Presbytery hei. Cachar eh Cachar Hill Tribe nih lai khan Presbytery rawih in thalai rawih in Hadam ah khan a awm a. Sawmkhaw kum atang khan Pathian khawngaihna rawngbâwl hna hi Pathianin min hawn sak zel a, a zau zawk. Cachar Tlangram Gospel Team member tur khan min rawn ko a. Chuan tikhan rawng ka hnan bâwl a, a nuam khawp mai a, ni in in rawn thlen hma keini ho tih tihna green bag tih kha kum thum kawm chhungin kum khata pakhat hian min daih lo zel ni amplifier te a ngai a chang leh buhfai te nen. Khati khan rawng kan han bual nuam khawp mai. A hriawmna han sawi tur hian ka rilruah hian ka sawi ngam lo thin a. Kan hmahruaitu Isua dinhmun ka ngaihtuah hian hriawmna hi awm miah lo ni hi tih hi keimah hian a awm fo thin a. Midang pawh hian min zawh chang hian eng nge rawngbawlna hriawm em an tih pawh hian hei bawk hi ka rilruah a rawn awm thin a. Sawi thamah ka ngai ta lo i ti mai teh ang. Tin, Gospel team atang khan sang ni eh sangkhat zakua sawmkua leh pali ah eh Barak Area Field Committee in field worker turin min la a. Chutah chuan min la min lak a min dahna chu Agriculture Winchester a mi tho enkawl turin hei tirhkoh thangluai te ho nen kan han ti ho leh ta a ni. Aw kan han ti ho laih laih a. Kuhva te pawh a keima chhinchhiah chuan sing khat sang li vel kan phun hman a, tlak lam a hma mau hak an tih te pawh kan vat dar a, chhuah lam pawh kan vat dar tikhan kuhva huan kan han siam a, ah tikhan Pathian zarah tunah hian a man engzah tak muang maw kan hre lo a, khatia kan thawh lai khan Sanghnih leh pahniha eh. Bible Centre kan Synod in han lak vuai ah khan hma thar la tur khan min han dah a, July ah ka chho a. Chuan kan han thawk a, a kum leh ah khan hetah eh Arunachal and Assam Mission Field la a awm lai Bhairabkunda lamah Evangelist turin min sawn thla ta a. Khatah khan a bul tantu Evangelist ang chu ka va ni ta a ni. E a ni chu Bairapa chuan aw. Chuan khatah khan biakin kha la te khawp mai a, e Pathian khawngaihna zarah rawngbawlna Pathianin in tih theih loh ti turin tia min kotu hi keimah hian a chiang ka ti dawn nge mawl hle mai la miangin lehkha a thiam lo mai la e tian tan khawhna ber a ni thin a. Chuan Kan rawn chhuah dawn Sanghnih sawmah meuh kha chuan biakinn kha a thar kan sa tawh a, khatah pawh khan kan khat ve tawh a ni. Chung zawng zawng chu Pathian hnathawh ropui tak a ni a. Tin, Bairap atanga kan chhuah hma kan chhuah chhan kha kan sawi ang, kan nu si Zodinthari a ni a. A ni kha Sanghnih pakua kum September khan nerve lam chak lohna avangin a bawk sawp a, thla khat ah khumah hian zun leh ek thiar khawpin tihian kan buaipui a, chuan hotute khawngaihna duhsakna zarah khan ah doctor in enkawlna hnai zawk tiin Guwahati ah min han dah lut a, chuan Evangelist ah tihian kan nupa chuan ka han awm ta a, Sanghnih sawmah Guwahati Assam Mission Field ah kan lut a nih chu. Sanghnih sawmah kan lut a. Biakinn saw Sanghnih pakua kuma kan sak kha nia. Sanghnih sawmah kan lut a, kan luh hnu ah inkhawm, biakinn tharah chuan inkhawm kan tan ta a ni. Kan inkhawm a, ah khatah chuan a missionary ho leh a chhungte chauh kha kan inkhawm a, a khawhar hlak khawp mai a. Amaherawh chu Pathian hnathawh ropui tak mai a lo lang zel a, a then chuan kan kilibarin a pha lo emaw kan ti thei a, Mizo hi kan ti daih teh ang. I a hausa leh rethei leh tih hi kan nei lo va, e kan va hnuai chhiah ni lovin Pathian zarah kan va ngam a ni. Flat lian pui pui, in lian pui pui pawh mi hausa pui pui pawh ni se kan luh chilh ngam hlat mai ni. Tin, Gospel truck pawh ni se, A kawnga sem hi kan duh lo va, a house to house an tih ang mai in a luh chilh an mahni kut ngei a pek hi kan duh dan a nia. Chutiang chuan Guwahati-ah rawng kan han bawl a, Guwahati-a Assam Mission Field kan rilruah chuan middle class kan ti tawp mai ni. Middle class kan han tihna chhan pawh hi nakin zela kohhran hruaitu tur hi tihna hi kan ngaihtuahna lian tak a ni a. Chuan engtin nge kan tia tan kan lak a, kawng hrang hrang hian kan han ti thin. A hnuah kei eh mi midang rilru ka sawi keimah rilru ngaihtuahna kan sawi anga college naupang zawng zawng hi Bible truck an kutah thleng sela tihna hi ka rilru a awm ta a. Chutah chuan theih ang angin college te gospel truck han sem te tum khat chu sawmi medical college a an student ho hi engtin nge le gospel truck ka pek vek ang tih ngaihtuahna hi a awm a chungah chuan kan nu pawh ka hrilh thin nikhat chu ka chho ta a. Khi tlangah a nih khi college khi an ban hi ka rawn nghak ka nghak ta a an rawn ban chiah mai khan gospel truck kha kan sem tan hi ka indaih ta lo motor kal tam bawk si motor hawn an pe a kei lah khan motor lam hre pha tawh lo chuan sem kim tum ta reng reng chuan tan khan lak a pakhat hi a rawn hlan phei a gospel truck sem kha min rawn lak then sak a nih pawn min sem pui ta a ni khatiang khuan Pathian hi a ropui ka tia. Enge hetianga in tih tih a min vau emaw min hau lo khan min tanpui ta zawk hi ro aw ringtu ni na tu nge a nih tih pawh ka hre zui tawh lo a ni aw a ni khan e dada in daih lo ni kha khawi maw te min lak sak min sempui ta khatiang khan a nuam a tin. Kei lehkha thiam lo ka ni a, kan synod hnuaiin thiam lo ber pawh ka ni mai thei e. Khatiang kha ka ni a, amaherawh chu kan hma a tuar tawh kal tawh min kohna chanvo min pek hi ah mi angin rinna kawngah chak em em lo mah ila a awm a ni tih hi hriat na hi ka nei thin a. Hei. Guwahati-a Kamrup DC te pawh an office ah hian Holy Bible te pawh kan pe a, tin kan CM Sanuala pawh Holy Bible han pe a lawm khawp mai a, tin Robin Bordoloi-a GMDA aw GMDA a chairman nih lai te pawh kan han len chilh a kan nupa te hian kan han kawm thul a. Pathian hian min awmpui dawn tih hi kan kan chiang ti mai ang khatiang khawp khan tin khatia kan han rawng kan han bawl beuh beuh takah chuan Pathian hian mal lo sawm a a atana rim taka kan han thawh nei ti teh ang ni tina a lum leh sa a a sur leh sur lo pawh sawi lo kan feh chhuahna kha mal a sawm a khawi lam atang hian nge ring thar min rawn pe leh mai thin tha deuh deuh hi a mak lutuk. Tin, ukil hi beisei em em hi kan nei a, kan len chilh hlut hlut mai a, ani hi engtikah nge ni dawn tiin kan ngaihtuah thin a, Rekha Rani u Kakoti a nia. Chu chu a ni hlei thei lo. A, Pathian rorel dan khan sawi duh a nih chu a bul chiah a, Putul Phukona an vengah pawh Hei VCP Vice President kha an ina kan len pah hian kawngah kan intawk a, tun hma chuan Bible hi kan nei reng a tunah pawh hian a la awm tha ka ti maw a rawn ti ta zauh mai e Pathian min rorel dan va mak em kan tia khami atang kan han len chilh kha a rei lo te khan Kristian a rawn inpe a tunah hian. An chhungkua an Kristian na nia rinna pawh ni se tunah Satibari-ah tual upa a awm a ni. E, a ni chu mawle. Chu Pathian khawngaihna zarah middle class kan han ti a, inchhuanna lam ni lo se Pathian malsawmna liau liau a ni a, Pathian nia han inkhawm te hian compound hi motor a khat tawh mai thin a ni. Khatiang khawp khan Pathian malsawmna hi kan dawng a. Tikhan rawngbawlna chi hrang hrangin kan han kan han pen a, college ah te pawh a chang leh. Chhun thingpui va inpui turin kan inkhai lut a, kan va dil hmasa a, engtin nge Pathian thu an hriat ang tiin hei engineering college te college hrang hrangah hian tite hian hma kan la thin a, engemaw chu an nuam khawp mai Pathian that zia hi kan hmu zel a, chuan Sanghnih leh 18 thleng kha Satibari-ah rawngbawl hna. Chelin kan awm a, chuan 19 ah Beltola ah min sawn ta a, Beltola ah pawh Pathian khawngaihna zarah kan awm atang khan ring thar eng emaw zah kan han nei hman a, chung zawng zawng chu keimahni thawh chhuah a ni lo. Pathian hi tha a, kan in pe zo ka tih pawh a ni lo. A hming te a thil kan tih hi a theihnghilh ngai lo Pathian hian a mak lutuk. Keini kan theihnghilh mai thin, ama tana kan tih hi chu a theihnghilh ngai lo. Chulai chu ka rilru han lian thin bawk a. Tin, Pathian avang hian engkim mai hi malsawmna pawh kan dawng a ni. Tin, kan tawngtaina ah te kan member ho pawh in leh lo nei lo pawh kan tih ber chu chawhmeiin tawngtai rawh. Engvang Pathian pek lo ang che i rin chuan tihna hi kan nei tawp mai thin a ni. Kan nei a, pakhat pawh tunah hian in leh lo nei lo. Te kha a Pathianin hna thawk a, a thisen a inzawm pawh a ni lo, a hma a inhre tawh thin khan a ram thenkhat kha a in insakna tur a pe ve tawp mai a ni. Anni pawh khan tikhan tawngtaina an lo nei a. Chuan a chi hrang hrang hi a tam a, Pathian hnathawh ropui tak tak hi kan hmu a, a chawp leh chilh a, sikul lama college lama buai em em tih ngaihna hre lo ten phone kan dawng thul, e va kal phawt kan lo tawngtai ang. I kan han tia a then chu chawp leh chil an va kal a, hluang taka thil ti mai te hian an awm bawk a, principal hmu ngam tawh lo ang te pawh hlim takin an va inkawm leh mai thin a, lehkha la chhuak thei lo te pawh an lak chhuah pha, khatiang khawp khan tawngtaina thil tih theihna Pathian hian Pathian tang hian kan dawng thin a, tunah hian nikum kumin ni chu insawn runpuiah khan. A, kei chu 2022 January ah Pathian khawngaihna zara he rawngbâwl hna a kan dan siamah kum 60 nihna thlingin pension in ka chhuak ta a. Chuan kan nu hi tunah la thawk a, hrui duk a, vawiinah hian helai ka awm remchan lai takin in rawn kal hi a lawmawm a. Sawi tur tam khawm mai rawngbâwlna tikhan hei hma lam te pawh an la awm bawk si a, duh tawk mai ang. A ni mai lo chuan hun hi a tlem tawh se tiraw. Kan Pathian malsawm mawlh rawh se tiraw. Awle awle kan lawm e. Aw Pu Si Thangkima bulah rawn thu ve leh a. Le ka pu chibai le. Chibai le. I rawngbâwl a i chhuah dan te, in rawngbâwlna lam chanchin te, a tul a nih chuan chhungkaw lam te pawh min han hrilh ta che. Chhungkaw lam a bul lam han sawi hmasa ila hei ni e, Pathian leh Kohhran ho zarah tling lo taka kan rawngbawlna chanchin Kohhran ho zarah sawi a nuam vak lo a, amaherawh chu Kohhran ho zar ania kan han sawi ang a. 1947 July ni sawmah hian Hriphaw khu ka pianna ania chuan. Rambuai sawi khawm avang khan 69 ka char zai awnah kan phei a, chuan kan han awm deuh a, 78 March ni khatah missionary turin ka join a, ka lut a, chuan chanchin han sawi hmasa zar zar ila, chuan sarih riat a ka lut chu 83 ah missionary training in ATC ah mission vengthlangah khan ka han awm a. Chuan ka han thawk leh a, a nakinah a dang chu kan sawi dawn nia. Chuan 79 khan lo riat kuaah diet ah ka training leh a, tichuan 2000 khan refresher course in thla hnih ka kan han chho leh bawk a, tiang chuan chung chu a tlangpui deuh a ni ta a, chuta tang chuan hei. Tunah hian Winchester atanga pension in 2008 khan ka pension a, Saidanah in leh lo kan din ta a ni. Kha kha tlangpui ni phawt se maw? Nia, ka thawhna hmasa ber chu khu tunah chuan tun hma kan bial thinah Pastor bial hnih piang ta lang khaih dungah khuan chulai chuan thawktu la awm ngai lohna a nia. Tuna Zuki chhawra bial an tih leh Sawpri khaw hete insi reng hi a nia. Sawpri zawkah khan ka awm thin a. Ka thawh hma kum hian mi pakhat Zuki chhawrah khuan a lo awm a, mahse vanduai thlak takin a tla hlauh mai a. Chuta tang chuan kei kha a bul mai a si reng khuah chuan sarih riat khan ka zu awm ta a ni. Chu chuan Kristian kha Sawpri-ah pakhat hman la awm lo bawk a, thim viau mai. Ka awm ai hian ka awm loh hian duhthusam hi a ni reng mai a, nia a buaithlak khawp mai pi pu sakhaw bia khan la nia, kum thum li vel kha chu a thim khawp mai a ni, a hrehawm zawngin sawi lam ang chu ang. Mahse Pathian ringtu kan ni a, kan rin Pathian zarah hian an kal chho zel chu a ni a. Harsatna tam tak pawh karah hian sawi tur a awm mahse kan hun a tawi si a, tlangpui deuh mai lo chu. Kristian an duh loh thin avang khan hei Kristian awm lohnaah chuan an hnam danin khuang vuak te, zana faifuk te hian phal lo a nia. Faifuk pawh maw? Aw, zana faifuk te hian lo a nia maw? Enge Pathian hla, Kristian hla an sa ang tih hlauhna avang a ni maw? A ni chuang lo, zana faifuk hrim hrim kha maw? Ranglawng hnam, keinin tun hma khan Langrawng kan tia, anni khawn Ranglawng hian in ti ta. Langrawng chem te pawh awm kha maw le thin a? Nia, aw, kha kha nia. Kristian awm lohna kha ni sia chuan Kan awm atanga thla thum, thla li vel, thla nga vel a ni ang chu. Ngah khan naupang pahnih, hmeichhe naupang unau kum kua leh kum sarih mi hi Kristian kan nei a. Kha ngar ngar kha rei fe kha kan nei a ni. A bak kha chuan awm thei reng reng lo va. Chu mi kan naute chuan fak awm em em a ka hriatna chu kan sawi mai a. An chhungte inthawi nasa hian ei duh miah lo a ni. Tichuan an nu leh an pa te pawh khan a hran pahin ar an vulh tir hial a, an sa ei duh chang an talh ve tur kha. Chutiang karah chuan An khap lem lo a ni maw nu leh khap pa te? lem lo an ni kher chu. Chu chu chhungte bera ka neih kha nia, ka bel te an nia maw? Nia, a tira ka awm tir te a, ka thlen in te khan nia, thla thum, Thla li vel kan inhrawn a ni. Tichuan an in bulah khan an an inhlui chhe deuh mai hi ka luh a, a chung far tawh a then lai far tawh kha ka luh a, kha kha an ni in thar an sa in thar an luh a, an inhlui kha ka chhawm a chuan a hnuah ka siam tha chho ta. Chu chu khulai kan han awm tirh kha a ni a, a buaithlak khawp mai a sawpriak kan awm kha. Sawmsarih pakua kum rawn her chhuak ah phei kha chuan Silchar a Mizo Bengali te na kan intih buai vak. Khang khan min han nuai a e, ka chhungte pawh chaw nghei lo chauhin an lo khawsa keini Aizawl ah retreat a kan chhuah lai a nia. Khatianga rawngbawlna a thim tak mai kar a kan han awm hnu khan a zia deuh dawn emaw kan tih khan Tripura buai vak Tlangmi nena insah vak te khan nia rawn nghawng a, hei ramri bul lawk a nia Tripura ramri bul lawk lang kaih saw lampang a nia maw kan piah lawk kha ramri a ni mai a, kha khan min nghawng a, tin khang lai khan mnf kha la buai tho si a Mizoram kha CID hian min ve deuh reng mai a ni. Nia chuan a hnuah khan eh. Bangladesh tangin Gunda party khan lo chhuak leh a, ah Kristian an duh loh va buaina ka laiin an ni khan mi an chawk buai riau mai ni khawtlang kha hrim hrim mai a, tiang chuanin buaina kha chu ah a thim chhah viau reng mai ni. Amaherawh chu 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 nia Pathian nghenchhan tlat hlut zia ka hriatna kan sawi lang a chumi denchhen chuan umm. Tawngtaia Pathian hnena inhlan mai bak hi chu tih tur hi a vang khawp mai a. Umm. Kan awmna te khan gundan hlau bawk an duh leh an ar leh an kel an duh hun hun an talh sak mai a. Tikhan silai nei te an ni bawk a. An duh duh khung lai mi hausa kha an rawk mai nia. Tiang karah khan Kristian pawh kha kan chep ti mai lah kan naute khan an hlau viau mai chu chuan tlem te te khan kan pung ve hret hret a naupang ho kha chu. Umm. Amaherawh chu Pathianin kawl enna a siam hi thimna hnuaiah hian thil mak deuh mai rawn inher chhuak ve a. Chawlh rei lo te ka lak a chhuah hlan khan anmahni Gunda mi khan lo inthat a, an member pakhat. Chu chu ka haw khan Ranglawng pawh kha an tel ve tawh ania chu chuan hei hnathawk peih vak lo eng emaw deuh hi an la ve a maw ti khan. Kha kha a hnu khanin min lo vau a ni kei pawh kha. Mahse Pathian zarah hlauhna kha a awm lo a. De keini ringtu kan ni a, an pawi kan sawi lo bawk a. Chutah chuan a hun te ah hian huaisenna hi pe thin chu a ni tiraw. Aw tichuan a nau kha a lo awm a, a nau khan phuba lak an hlau, a nau kha thah len tum a, chu chu ka lo hre ru a ka hrilh a. Mizoramah tlan la. Han bibo la tha ang ka tia a han bibo a a hnu khan a rawn vau a ka u that tu te kha ka hria mnf ka ruai ang ka rawn thah tir dawn ram hnuai mi a ti kha mi hlau khan min rawn be ta a ni Mizoram ai kal thei em an tia thei e ka ti khawngaihin min han kalsak ta che hei kan. Chawl Paithanga a nia, a ni a u thihna hian min puh tlat mai a, dawt in min han hek a mnf kiangah. A tul chuan pawisa te chu ipte pui khat pawh i keng mai tur a ni, kan tha ni miau lo ang tih mnf kha chuan hlau tlat a nia maw Gunda ho pawh khan. E khai ngawi ro ka kal hman lo e, rawngbawlna tul takah hetah hian ka awm a, chuvang ka kal hman lo ka ti a. Ka chang ve tlat sia khat atang kha chuan engpawh ni se hei Pathian thu ka hrilh thin chu a, vai te pawh nia then rang lawng an nia hnam tin inpawlh an ni tawh a, inawi duh lo va, chuvangin inchet ziahna zir loh chuan han sawi teh mai la awmzia nei lo ang ka ti. Khatianga kan ti atang khan engpawh ni se helai in awm hi chuan kei Mizo pakhat ka awm a, ka awm chhung hi chuan harsatna intawk lo vang. Ka hriat loh chuan in kut in chungah hian mnf in kut an thlak lo Mizo pakhat ka awm tlat a ka ti a ka tang khan mian be tha ta ni tah khan Kristian kan zalen ta hlauh mai a hma zawnga Hindu ho Kristian duh loh em em pawh kha kan awm loh duh zawk reng thin khan khatia kum thum vel khan an awm hnu kha chuan Ka awm loh khan hlau riau tawh mai a ni. Gunda kan hlau tawh lo a tin Police ho kha khanin SP hovin ka awm loh hlanin kan bungrawn lo check a, chu kan chawlh lak hlan chuan Gunda an rawn zawng kha maw. Kan thawmhnaw ka kekawr leh kan nu puan kha an la thahna a, a neitu Mizo in tih chu a lo haw hunah rawn lam rawh se an ti a, ka zu lam a. Tah chuanin kan insawi chiang ta vek a, thana lam khan Pathar kan ti thana khan min ring ta tlat mai a ni. Ka chang kha ka sawi ta, kei pawh hei khitah ka awm a, heti hi ania zan hnih khat riak bo ila ka thi la bo a, ka mang ang a ni. Nangnin outpost tal rawn nei ula ka ti a ni ka ti a, OC khan a ti a, e thlaphang reng reng suh. Lungngai suh kan awm alawm. Sorkar nu leh pa te kan awm a, thu leh chung pawh chu kan la rawn din lo ang tih sawi thein lo. Harsatna nei piang i rawn sawi dawn nen tia tikhan khua te an rawn hual thin a, nuan lo kal chuan keini kha min hre tawh a, hei chu Girza nia an ti mai kan in te kha, in tin an dap pawh in maw. Khat atang khan chuan kan awm loh khan hlau em em tawh mai ni. Kristian kha chuan la ni duh chuang lem hlei lo va. Amaherawh chu thil pawimawh tak hetiang hi rawngbawltu nia rawngbawltu tena kan tih tel ngai em em awm ka hriat chu nakinah midangte pawh hian hria ila. He kan Pathian thu ngawr ngawr hi a ni lo a, an dinhmun an ei leh bar zawnna economic hriatpui zia pawimawh. Kan khuate kha. Lei leh tha pui pui an nei mahse an harsa em em mai ni tam tak chu. An lei leh thi vai kutah te an dah tang hliah hluah a. Khang chhuah dan kawng kha ka zanpui a, khami atang pawh khanin a in hnih khatin eng emaw ti tia ka thu awi an han chhuah takah khan an lawm em em mai ei an han hmu a. Umm khat atang kha chu min ngainatna a lo awm ta, min do em em na kha bo ta a ni. E tum khat phei chu kan buai nasa thui teuh khawp mai a, hei an khaw inthawi an tia khaw dawi an tia neih zan hian zuan ruai phelh phul tawh a keini kan inkhawm zanin min rawn ko a, Kristian tlangval pahnih kan nei tawh a, kan inkhawm laklawh banah kan lo kal ang kan tia kan inkhawm bang kan va kal a ni zurui nei kha an vau nasa mai kan naute kha kei chu direct tak chuan min vau hreh deuh a, hmaiah chu khalaiah khan ka ti ve ta kan naute aiah. Umm hei in duh lo va, ni e tunah hian min vau dah in tum a ni mai thei a, ih a mihring lamah chuan in tam a inhlauh awm e mahse Lal Isua vangin ka zam lo a hei, ih keini chu kei chu a tul chuan thi mai tura Isua hming avanga lo kal kan nia nangmahni avang hi chuan thi mai la ih kan pawi ti lo chutiang khawpa lo kal chu kan nia mahse hei kan thuinawi duh lo va, ih ramhuai in bia a in inthawi a. Lal Isua nei ve tawh ula tiin kan hrilh mai thin chu a nia, in awi duh si lo a. Tia thil kha tha deuh a kan sawi pawh khan a tir chuan an ling viau mahse hnehna chu kan chang ta e tikhan an an inthawi tlai a, an puithiamin a khawlai a kal chhung kha bengchheng loh tur nia, in bengchheng an tia, kan bengchheng lo kha lai bengchheng chu nangmahni hnam tho ni kha ka tia ka hre chiang si a, thu ah khan min ngam ta lo a, tah chuan khaw chhunga khuang vuak hian phal lo a. Khuang ri kha an ni chuan eng emaw te a nih sakhaw thil an sakhaw thil te nih loh chuan an ti ngai si lo a. Khuang kan vuak thin te kha an lo ngaihmawh ru em em kha lo nia. Khuang te in vaw thin a an ti a. Chuta tang chuan thu a min ngam tak lo ah kha chuan eh a nih chuan eh kan kan inrem ta a hetia nih chuan Kristian ho hian he khuaah hian an duh hun hunah khuang an vaw thei ang tih hi ziak a kan dah ngai a ni ka ti a. Kan ziak anga hretu pawh hming kan sign vek ang nangni lam leh keini lamin kan ti ta maw. Chuta tang chuan khawchhunga khuang vuak kha. Zalenna kan nei thei ta. A hma chuanin kan hlau chuang lo, kan vaw tho na, kan sawisel ngam ta lo maw. Khatiang khan eng eng emaw hi chu harsatna neuh neuh chu a awm mahse tun hunah hian hun a chep a sawi vek dawn ila kan sawi seng lo a, sawi tak tak chuan ni khat ni leng khi a daih a ni mai a, chuvang kan sawi seng lo vang ni e. Chu mahni rawngbawlna chuan. Sawm chu Zuki chhawrah tunah khuan khalai kha pastor thut hmunah a chang tawh a, chuan tun hma ka bial a nih lai chuan khung tuna Manik Bawn bial te khu Kristian pakhat chauh la awm na nia Pu Siak a, helai te hi nakinah Kristian in lo pung kan la pung zel ang a, Langkaih dung hi pastor bial hnih bial thumah kan la siam ang ka tihpui thin a nia, tunah khuan pastor bial hnih piang ta maw? A hun lai ngaihtuah chuan a awihawm loh mai thei a tawh. Awihawm na Manikbawn khawpuiah khuan Kristian pakhat chauh la awm a nia, Pu Siaka chauh maw? Chu Zuki Chhawra te pawh mumal kan la awm lo. Khatiang kha a nia tunah Pastor thut hmunah te lo awm ta. Heng hi Kohhran ho tawngtaina leh Pathian hnathawh kan hmuh hi keini kha chu a hming a va awm ve mai kan ni chauh ang a nia maw helaiah chuan. Chu sawmsarih. 73 khan missionary training ka kalsan a, ka han kir kha ka training zo kha Hachhek ram tharah kum khat kan awm leh a, Bru ho zingah kum khat ka awm hman chiah kha Kaisanari khu Gatmura bula mi khu tuna Tluangpui te awmna khu hmun a ruak hlauh mai a, hotute khan insawn hlimna i awm hreh em an tia hreh lo ve ka ti a. Kan zu awm leh a chuan chungte chuan Kaisanari pawh kohhran chhe te kan la nia tun nen khu chuan lei leh van ang chauh a ni mihring khawsak thilah pawh rangva in nei chuan hmingin in hnih hian chiang vak lo hian an chih chauh a ni tunah chuan a ni tawh lo a. Khungte pawh khu an eizawnna an phai tang leh i zawng zawng khu kan buaipui nasa a nia maw? Pastor bial thut hmun lo ni ve leh Khungte chu han sawi dawn ila sawina hun kha a awm lo a, kan sawi seng lo a tichuan diet ah 89 khan ka han training leh a chaltlangah ka chhuk thla kha hetah hna ka thawl a. Kan kohhran inthum lek awmna UPC khua ka va awm leh a, sawmkaw kum khan sawmkua pakhat September nili khan Winchester ah zirtirtu indaih lohna avangin min dah lut chap chil deuh min dah lut ta September nili ah sawmkua pakhat khan kan lut a, tichuan sawmkua panga kua nga kua ruk kua seh kua riat kha Barak Area Gospel Team Leader khan ka han awm leh a Winchester a awm chung khan Winchester kha headquarter ah kan Winchester headquarter ah Gospel Team headquarter ah khan Vai te Meitei te hnam chi hrang hrang member kan nei ta maw ka tang khanin ka char pui kha kan bial ta tawp mai ni khatia Chu kua nga kua ruk kua sarih kua riat kua kua tang khan eh leader dang an ruat ta a sikula bawk a awm leh ta tichuan sanghnih pasarih kum a zo a khami thleng khan sikula ka awm leh ta char char a nih chu chung chu a tlangpui deuh a nia i sawi dawn chu sawi teuh tur a awmin ka hria a. Thil dang kha chu sawi vak tawh lo mai la, tawi zawngin maw? Amaherawh chu tia han inkawm takah chuan heng zawng zawng kan tawh te kan hriat te hi kan tih chu tlem te a nia, Pathian hnathawh vek a nia, ring lo lo awmna te chu Kohhran la awm miah lohna te pawh Kristian an lo awm a, Kohhran a ding a, tihian hei Pastor thut hmun te lo awm chho ta zel te hi Pathian hnathawh a ni. Heng hi keini chu. A hminga palai hna thawk ve chauh kha kan nia. Chanchin han sawi pawh hi a inthlahrunawm thin ka tia, sawi dawn chuan sawi tur tam tak a awm e. Chunia chung chu nia nakinah amaherawh chu kohhran ho ten thil pakhat chauh han zep leh ila thil pek a a tam pe theiin an pe tam a tlem pe theiin an pe tlem hi pe tlem thei te hi inthlahrung lo se ka duh a chumi ka sawi duhna chhan chu Kristian naupang hmeichhe naupang pahnih kan neih khan ni khat chu ka awm thar tir a la nia. Dai velah hawi thaw ven nan ka tia ka han vak mai mai hlan khan kan Kristian naupang zawk kha a lo dam lo a, eh a kaih kaih kan tih ang deuh hian sual kaih meng meng reng mai mi pawh khap thei lo ka haw kha an lo mang ang khawp mai. Damdawi kan en a kawl ka lo nei lo, ka damdawi neih chhun hi ka sem zo zel thin a, APC mum phel ka lo la nei a, chu chu ka ha kan la a, kan road depa engmaw ti tin kan tul a lem hram a, tawngtai na ka nei a, chumi tluk a chumi tuma ka tawngtai tluk a chan chu awm ngai lo, khua lum bawk nen hian ka pum huh hi ni mai a, Pathian ka au tak tak a ni. Mahse kan han tawngtai rei vak lo a, minute 20 pawh tling lo ang kan nghah khan a rawn harh chho ta mai. Chu chuan i avangin thil pek hi tlem luah awm lo a, APC mum phel pawhin hna thawk thei. APC mum phel man hi a tlem a nia. Chu chu Kohhran ho te pawh hian hria ila ka duh a maw? Pek tur kan neih tlem pawh hi a inthlahrung lo vil a, tih kha kan sawi duh a. Chuvangin. Chungte chu Pathian hnathawh ropui tak a hunah chuan a thih mai chuan Kristian hmasa a ni si a, miin Kristian nan hlau dawn tlat si a, khami avang khan tan hian a em em mai a ni. Chu chu a tlangpuiin kan sawi duh a, chulaiah chuan thil pek chungchangah pawh hian tumah inthlahrung lo ila tih kha kan sawi duh. Pakhat a ni e. Aw chuti zawng chu ni mai se. Ale ale. Aw kan inkawm thei avangin ka lawm khawp. Aw kan lawm e. Pathian sang chibai le. Umm chibai. Rawngbawl a i chhuah dan te i chanchin a tlangpui khan min han hrilh ve leh ta che. Umm rawngbawl a ka chhuah dawn hian kan hreh nasa mai mai khawp a. Aw khawi khua atangin nge? Bairabi chhim veng kohhran atang khuan a nia. Khatih lai khan Bairabi chhim veng kohhranah khuan nihna pawimawh tak tak ka chelh nasa a. KTP ah bial secretary te branch secretary te ka nia. Tin chu bakah standing committee member te pawh kha an ni tawh. Kohhran committee member te ka nia maw? Chuvang chuan ka chhuak tur kha ka hreh lutuk a mittui tla chung ka chhuak a. Amaherawh chu ka chhuah dawn ka in kan pelh chiah khan kan in kha ka bai bai liam a, ka dam a ni a Pathian leh Kohhran ten min rawih duh chhung chu ka lo let leh tawh lo ang ka ti a, chuan ka chhuak a khu chhim luangah khuan ka lut hmasa ber a, kum khat kan awm a, a hranpa dil that leh tur an tia kan han dil tha leh a, chuan min han la zun zawm leh a khutah Thaidawr uanah ka awm ta. Chuan Thaidawr uan khu Kristian lo bupui a lo nia, Bualpu an tam em em mai a, in 50 paruk an nia kha tih lai khan Bualpu in 35 an awm a. E, an va tam ve. Nia, Buidawh in nga an awm a chuan chu Kristian pawh ka nei mai thei lo a, kum thum ka nih pawh khan ka awm pawh khan Kristian ka la nei lo a, chuan a kum lina August ni 30 ah Kristian mi 30 lai an rawn inpe ta a, chutang chuan Kohhran kha a ding chho ta zel a, ka chhuahsan dawn khuan in Kristian chu 20 puitling 88. A nih chu i awm chhungin an pung nasa hle mai tiraw? Nge an awm ta chuan kum ruk ka awm a, chuan tunah tak phei chuan Thaidawr huan te chu Pastor hrut hmun a lo ni tawh a. Ka awm lai leh tun dinhmun kan thlir chak kuan a inthlau ta lutuk a, chuan kan hnu kir leh lawk anga 70 pakua a ka zuk lut a, keimah a chauh mai a Kristian pakhat mah awm lo a Krismas kan hmang kha zingah hian ka tho a, pa ho hian lo kal sup sup mai a, eng nge an tih dawn ka tia. Tangkawng kan zawng dawn an ti a. Chuan e he khai. A la tam tihna a ni maw tangkawng? A niang aw. Engtin nge thlasik laiin tun ang khawvawtah tangkawng a awm thei ang, an lo chhuah duh ang ka tia. An ni chuan ngaw rawh i hre lo nih kha, ni lo chhuak a ni lum khan rawn ai dawn lawm an ti a. An lo haw ang chu tangkawng chuan rawn keng sup sup mai reng a. A kawng an hre hle mai ni maw? Nia aw chuan an kal liam chiah kha kan ka in ah chuan ka ei rawngbawlna chuan ka lut a radio te tak te hi ka nei a chuta radio tak te ka neih chuan kan herh kha Lalthannguri Tochhawng hian khati lai khati hun lai zai thiam kan neih khang khan ram thianghlim a lal lo piang chu tih lai a rawn sa vang vang a ka lungleng lutuk hi ka mittui a tla zawih zawih mai. Mahni inkhawngaihna. Chuan. Khami ni kha chu hei kan keimah kha an ko a Chaudhary te kha chawhmeh siam tawh em ka tia siam lo chaw te in la chhum lo maw te chhum lo a nih chuan min chhum tlem ro hei ka arpa hi tala ei ho ang u ka tia chuan kan tal a a chhunah te chuan varanda hian ka thu a kuang ri tlak tlak hi chu lehlam lehlam a phul dung sei lam Tripura phul dung sei lam ka hria a hetah Bunghmun lam ka hre bawk a. Lung hi leng ngawih ngawih a tukah chuan kawrte tho hian ka chho ang nge nia nga di ka sat ang aw ka ti a, mi ruai hreh mup mup lai khan ka in chung tur di kha ka sat ta chuan chang deuh mai nili ka sat a chuan kum thar dawn niin kawrte tho hian ka chhuak chho ta chuan kum thar kan rawn zawh chuan kawrtha pastor hnenah leave ka va dil a. In sak ka duh a leave min pe rawh ka ti a, a ngawi vang vang a, Sanga leave pek i ngai lo, Kohhran ho hna i thawk dawn a, va kal la in i sak zawh hma chu sikul pawh hawng suh a ti a. E, a quarter sak a kha. Aw, chuan mahse kei khan a mi i hrethiam a, mahse. Lehkha min siam tho rawh, mi hriatthiam angin min an min hrethiam dawn lo ka tia lehkha kha min siam sak ta chuan kan ka in chu tha deuhin ka sa ta chuan Thaidawrah chuan ringtute kan neih i zawh hnu khan Thaidawr chu kha laklawh deuhin an zirtirtute khan liam ta sia. An hmui mai rawn tia chuan ka thianpa Lalengmawi hi rawn thleng thla ve tawh a, Lalengmawi chu awm a kei chu ka chhuak a, thla sawm vel ka awm tai dawt chu a, chuan Razdaliah min sawn leh ta, Razdali kan lut kha, Razdali khumi, khumi, kan lut kha Christian Baptist chang tawh inti si kha chawlhni ser reng reng khan awm lo mai a. An inthawi bawk bakah em an phur a chawlh hi an tlan liam zung zung vek mai a, a ngaihna ka hre lo a tawpah chuan an ho an kohhran ti mai la an khawtlang hruaitu ve deuh kha ka kawm nge ka zawt ta baptisma chang tawh tiraw ka ti a aw a ti a pastor hming i hre thei em ka ti a pastor in min baptist lo reng reng a ti ta eh tunge baptist che a ka ti a. Post Commander in a ti ta. Engtin nge Post Commander in Baptist theih che ka ti a. Hetah Bairabi a awm thin a, Bairabi ah UPC ho Baptist bak kha hmu a, kut kut kan awm kha kan mangkhawh hawng tere kan awm tur kha a lo min lo awm khalh a, min Baptist thin lawm a ti ta. Chutah chuan. A ziak kha kan en thin a, Kristian baptisma chang kha zahnih sawmli an nia ka chhiar ta nu ni tawnga nen chuan kan chhiar dun tlap a, zan sawmnga pahnih kha post commander baptisma khan lo nia, 88 chiah kha an lo an lo ni ta chuan. Statistic ka en ve khan ziah dan ka thiam lo ta tlat mai a, hnawh chhuah ka tih dawn chuan Kristian a lo lut zing pawh ni si lo ka ti a, chuan sakhaw danga len leh kan tih dawn chuan Kristian sakhua an awm a ni zing bawk si lo ka ti a, ka a ziah dan khan ka thiam ta lo tawp mai a. Kristian rawn ni si lo khan baptisma khan lo chang Tin ka a hmasa mite khan Kristian ah khan an lo chhiar vek tawh bawk sia maw Islamist ah khan. A tawpah chuan hnawh chhuah tiin ka ziak a, Presbytery hotu ten an hre an hrethiam ang ka ti ta. Chuan Diakkawnah sawn Presbytery kan nia min ko ta nalh reng a, tah chuan thil awmzia kan sawi e lo nih tak chu an ti a tih hian kan chhiar lo tawp ang a, tihian engti zeng an tih leh hotute lamin kan sawi fiah mai dawn ni an ti ta a, chuan. Bul kan tan chho leh ta a, kohhran pangngai takin ka ding leh a ding leh tan tiin sawmkhaw kum khan training in ka chhuak leh ta a, chuan training zawh chuan phulpui lamah ka lut a, chuan hnahtial zawlah te ka awm phei leh a, hnahtial zawla kan awm lai khan tuikuk ho an buai velah khan min tlan chhuah zan a, chuan chhimluangah khuan min luh tir leh a kum khat, chuan chhimluang atangin meidumah meidum atangin hetah. Englo ah Salem boarding ah agri worker in min dah a, agri worker a min dah chuan kum khat ka awm hman chuan Winchester ah vai tawng ka lo thiam tih khan engtin nge an lo hriat ni min dah thla ta khutah chuan kum sarih vel ka zuk awm ta gospel team leader in ka awm a. A nuam ka ti em em mai a ka tia han vah chu ka lo ti lutuk deuh niang keimah khan natna lo chu hepatitis in kan dam lo ta tlat mai a thi mai tura dah ka nia mahse Pathian leh kan kohhran hruaitu te leh kan thawhpui te min tawngtaina zarah ka dam chhuak leh ta ram a chuan AS khan he kai. I thi mai ang hete awm chuan i sawl thiam si lo a tia Damperengpui hmar veng han enkawl rawh min ti ta a. Damperengpui hmar veng atangin ka pension chhuak ta a ni. A ni chu a ni chu. E khai hei kan missionary hmasa te chanchin tawi leh an rilru awm te kan han ngaithla den den a, hun tam zawkin pek a. A hetiang hun hi ah neih nghek mai hi chak awm khawp in kan hria mal te te a, an sawi duh an sawi an rilru ang pawhin sawi zo seng lo a ni ber mai a, ih a programme ah hian man hla khawp mai a, amaherawh chu chutih rual erawh chuanin ih an duh khawp ang hun kan pe thei lo erawh chu pawi kan ti a, kan missionary hmasa te nun atangin an harsatna lo paltlang nasat zia te, an tum a lo ruh zia te, Pathian an ṭih zia te he chi hrang hrang kan ngaithla a, vawiin nia missionary mek ten an mahni atang hian entawn tur kan hmangah em tih kha ka rilruah hian an awm a, Kohhran ho te pawhin kan mission hna chanchin tha puan darh hna hi tih mai maiin kan missionary te hian an thawk lo tih tak zetin an thawk a ni, an rilru an taksa. A zawng zawng hi an pe thin a ni tih laia kha a chiang hle in kan hria chungte chu han hre thar leh ta ila, kan tawngtaina te pawh kan hre chhunzawm zel ta ila tha ange, khangte kha tun atana kan hun han hman theih te chu ni e.